Elza TV thlirtute inzavain chibai vek ule. Kan channel te tun aia changtlung zawk a rawn tih kan tum dawn a, chuvangin thlirtute subscribe, like and comment tiu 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 kan beisei cheu ni. Thlirtute chibai vek ule. Tunah chuan hei Pu James-a tak tak rawn kawmna hun kan nei dawn a, ani hi khawvela thil vang tak leh Amah ang hi an awm angem tih hial ngai khawpa vang a ni amah hi. Chu chu enge nih a nih chiah leh tunge a nih enge tih thin zawng zawng kha leh a tlak harna thuruk te pawh kan rawn sawi dawn a ni a. Tunah hian inkawmna hun tha tak Pu James min pek avai lawm thu ka hrilh che a ni. E zahmawh lam ni lo se kei pawh ka lawm khawp mai. A a lawmawm e. Ih zawhna kan inzawh tan tak tak hmain I pian leh murna i pian leh murna kha min hrilh thei em? Ah, pianna hi chu zahmawh sawi hi ka til then na lam a ni lo a, ka sawi lo mai ngah. Aw. Mahse murna lam tih hian ta chhipah ka mur a, ser chhipah ka mur a, belheng chhipah ka mur a, a chang leh tut. E, tutah te, aw, aw chu a nih chu. Hmun hrang hrang khan i lo mur kual a nih chu. Ka mur sawn ka mur kual vel vel mai mai ni. Aw, a nih chu. Nia, hei kan lo hriat dan khan a zahmawh lam pang sawi kha i til thenna chu ni lo mah se, a zanin chu han then hram hram se, then loh pawn duh leh hup ila maw? Chutah chuanin khatah khanin a point taka kan luh hmain Nula lamah te maw han insawi theihna tur ang chi leh kha mi eng nge ni a behbawmah khan i nei ve re re em? A, nula lamah chuan nei ve e. E, a ni maw? Mahse, sawi loh hi tha ka ti zawk a maw? Aw. Ka style te hi lo lang tih ka hlau a. Aw. Tunlai thang thar ho hian maw? Aw. Chuvang chuan ka sawi lo zawk ang, ka sawi thui lo ang kha lam kha chu. Awle. Anih chuanin hei sum te inchhawp a, sum ngainat hi sual tinreng bul a ni a tia Bible chuan. I ngaina a ni maw? A. Sum zawk hian min ngaina ning ka hria maw? Aw. Sum hi hlat ka tum pawh hian a sum zawk hian min hlat thei lo maw? Aw. E ka lo sem then veng che chu hei. A a a a ngai lo ve, Hei i hawn hun a i hawn dawn ni aw. Ti duh suh, a ngai miah lo aw. Anih chuanin Khami a point ah kan sawi ang deuh khan han lut dawn ta ila khami eh khawvel ram pumah hian mi chi hrang tam tak kan awm a eng nge hap hapui pawh inang lo vek kan ni chutah chuanin i danglam bikna point a thuruk ah hi tlem te min hrilh thei em hemi ih ka rawn kawm chhanna tak che hi. Umm nia chutia han sawi chuan sawi tur tam khawp mai a. Ih a hmasa berah chuan a lar zual kan sawi a nang pawhin lo hre thawi deuh tawng a. Aw aw. Pangtlang kan neih khumah khuan. Umm e khuta ram. Umm pangtlang kan neih khuma lo kekawr mawng lamah khuan. Aw. Khiang nu nghak lian pui mai kha i hriang a. Aw. Khatah khanin kan khaw tlangval leh kan khaw tleirawl ho mai bakah pavalai ho hi an tla nasa khawp mai khatah khan maw? E khiang nu nghakah khan. Aw. Aw a nih chu. Kei kha chu kan tih ve nasat a kan beih ve vek kan beih ve vak vak pawh khan maw? Aw. Ka tla ve thei der lo mai kei kha chu. E a ni maw? Ka tla thei lo kha kha a ni lo zawng khan lo sawi a. E, thil danga tla thei lo ni loin. Aw, thingkung a tla thei lo kha ka nia maw? A nih chu. Kha tlang thuthang hi chu lo dik tawh lo thin a maw? Aw. Kual, kual thuthang leh arpan chu ka pun tual tual. Arpui maiah thei dang a rah ngai lo an ti a mi kha. A tiang deuh khan. No fruit, no trees an ti alawm kha kha maw? Sap. Kha tiang deuh khan nia, an lo hriat dik lo vang mai mai nia. Aw. Kei kha chu kha khatiang lo thingkung dangah te inchhawng sang atang pawhin ka tla thei lo hrim hrim a maw? E. Kha lampang zawk kha nia. E, inchhawng sang atang pawn i invuan char char a. E. Ka invuan tlat chuan ka tla thei ngai lo. A nih chu hemi thil eng emaw a tla ang kha maw kan tia. E, a nih chu. Chu hriat sual palh a ni e kha kha chu. E, a nih chu. I lo tla thei lo reng. Kan a nih leh helai bawr vel helai bialah hian nangmah deuh chiah mi tla thei lo awm chhun. Keimah chiah ka tla thei lo. A nih chu i bei ve vat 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 hnuah pawh i tla thei lo a, thlan sa phul kai a i beih pawn. Upa ro tawh ta pawh kha tla har an tia mahse a tla tho. E e a nih chu e mi bik tak chu i lo ni hrim hrim a nih chu. E ngawi teh. I kelkang khawmin put chhan kha i lo hre tawh em? Hre na. He kan hrilh ang che, i lo hre lo ang. Hria pawh in vang a maw? Keimah deuh chiang ka hre mai thei a maw? Kan hrilh cheng a. Aw. I i sawi chhuahna pawh ka sawi a ni tih i sawi zel dawn nia. Aw. Lo ngaithla la ngun deuhin kel kang khi hrianga kel kang a nih chu. Kel kang khua khi ka awm laiin a nih chu ka mur laiin kel kang ka mur lai khan maw kel kang khua khi a an khua pu tar ber kha ih a chanchin ka zawt ta a ni khaw an khaw hming put chhan kha chuan chuan min hrilh ta a ni. Kel kang khua khi. A khua khi tlemin a fal deuh a ni, a bula mi khaw dang ho ai khian. Ram buai lai khan vai sipai ho khan khaw dang an luh chhuah vel lai pawh khan maw keini kelkang khua kha chu min rawn luh chhuah ngai lo a, kan him thei khawp a kan thla pawh kha muang a. Mahse khatiang thlamuang taka awm kha ngaiah kan nei a tuk khat chu kan tho hma, zingah pawh khan tho hma ngai lo a ni keini khua kha chu kelkang khua kha chu. Tuk khat chu. Tui taka kan la mut lai var tian vaihna var tian an tih ang chi vel bawrah hian maw vai sipai khan rawn lut eng ti tia rawn lut nge maw nin nih ni kha kha an rawn lut a an rawn hmuh hmasak apiang in te ran in te khan rawn hal ta mai nu nau te khan kang a an tlan chhia ran in te khan rawn hal a kel te pawh khan kang ta a ni chuvanga kel kang khua tih chu an lo nia. E a nih chu a nih leh chumi hma chuan hming a nei lo miang khua chuan. Ele kel kang tho. E a van he phone call alo kal ani kan la lawk ang aw. Hello. Ah kan Hello. Zah mawh hlir kan hria zuna chhuak. Hello. Aw ka hre thei tikhan. Aw nu. Aw. Aw hetah ka pi thuam te inah kan kal. Aw zah mawh kan sawi lo zah mawh kan sawi lo. Kan sawi lo tak tak. Kan sawi lo tak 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 rawn kawmna hun kan nei dawn a ih chutih rual chuan a hmasa video kan tih chhuah te mi pawi sawi kan neih chuan Hi guys, welcome to Elza TV. Elza TV thlir tute chibai vek le subscribe button kha khawng ai. Like in comment kha a thei ang atamin lo ti dawn ni.